Awle, mihring tina kan neih that ber leh harsatna kan tawh lai pawha min thlamuantu chu kan thian tha ber te hi an ni awm e. Keini Mizo te pawhin thian chhan thih ngam kan ti hial thin. Harsatna leh thihna lakah pawh kan inhumhimna tur nia lang chu kan thiante hi an ni a. Mahse chu i thian tha ber chu i thihna tur ni ta se eng angin nge i ngaih ang? Hetiang chiah hian thian pahnih Gwen Aguilari leh Jane Lapuebla inkarah a thleng ta tlat mai. He thil thlen chhan hi engvang nge niang tih chu tun tuma kan thlir ho tur chu a ni. Sawi tak angin Jane-i leh Gwen-i te hi thian inkawm ngeih tak niin an tuina leh an hna in an avang hian an inngaina hle a. Mahse an harsatna tawh pawh a lo inang aniang. A tawpah an inthian thatna karah thihna hial a thleng ta tlat mai. He thil hi Asia chhimchhak lama awm Singapore rama thleng niin Singapore hi hmun nuam leh changkang tak, a mi chengte pawh mi tha tam tak awmna ram a ni a. A ram pawh a hausain a ram pumpui hi ramngaw leh ram hring a nihna hian a ti hmingthang hle a. Ram hring ber nihna pawh hauh nghe nghein chutiang tur chuan a ram pawhin theihtawp chhuahin A hausakna hi a ropui hle a, mahse he a ram hausakna hian mihring nunah intluk tlan lohna nasa tak a thlen thung. Mi hausa te an sang ur ur a, chutih laiin mi rethei te an bet tlawk tlawk si. Hna a tam nain mi harsa te tan chuan a hahthlak hle a, midang hausakna avang hian thenkhatin buaina an tawk fo a. Tuna kan sawi tur mi pahnihte pawh hi Hetiang ang buaina a lut ve ve hi an ni nghe nghe. Kum 20 mi Gwen Aguilari leh kum 26 mi Jane La Poble te hi Philippines ram atanga harsatna avanga Singapore rama hna zawnga kal ve ve niin in lam hna leh tlema hna hniam deuh an thawk ber a. Singapore ram ropui angah hi chuan tlema hna hniam deuh pawh a tamin hnathawk pawh an thahnem hle a. A ram a hausak avangin ram dang mite tan an hna te hi hnuaihnung ve deuh angin lang mah se an thawh chi tak a lo ni a, thawk duh an tam avangin tlawm te tea hetiang anga thawk duh pawh an tam phah hle thin. Mahse Singapore rama hlawh tlem pawh hi Malaysia leh Philippines lamah chuan hlawh pangngai tak an ni mai zel a, an hlawh an khawl phei chuan An chhungte, in lama mite chawm thei hial an awm nuk a. Chutiang chuan Gwen-i chuan hna chu thawkin awmpui angin chhungkaw pakhatah a thawk a. A thawhna te hi kum 30 bawr vel niin hna an nei ve ve avangin ina va awm chilhin a awmpui chawt a. Inneitute chu an buai em avangin inah pawh an awm hman meuh lo. Engkim Gwen-i kutah a awm vek mai a ni. Hetiang bawk hian Jean La Pueblei pawh thawk vein a nih erawh chuan an khaw lama a pasal leh a fa kum kawmi kalsanin a chawm pah ni ber a. Gwen-i leh Jane-i te hi inlaichinna tha tak neiin a then phei chuan thian tha ber ang hialin an hria a, an inthian that dan pawh unau piang hmun ang mai niin an hna a in an mai bakah an thil duh zawng te an tuina zawng te pawh a inang hle a. An inkawm ngeiin an inhmu dun fo bawk a. A chang chuan Hotel thar lam deuh, Hotel Plaza an tih ah te chawl dawnin thil te an ei thin. An pahnih hian hun an hmang dun nasa hle a, hlim pawh an hlim dun viau a. Mahse engtik lai pawhin hlimna leh lawmna hlir a ni thei bik lo. Rilru hahna leh buaina an neih thin te chuan an inkarah buaina a thlen ve fo thin a. An harsatna lian ber chu engdang ni lovin Pawisa chungchangah an pahnih hian in lamah chawm an neih avang leh an hlawh chu a bei tham avangin pawisa ah an buai dun hle a. Hei vang hian a tlangpuiin pawisa puk tir theitute hnen atangin an puk mai thin. Tum khat chu Jane-i chuan a pawisa pukna lamah buaina a nei ta hlauh mai. A tum anga a rawlh mai thei loh avangin a puk tirtute chuan an puk tir duh ta bik lova. Hetia buaina a tawh avang hian Jane-i chu a buai ta hle mai a. A hlawh atangin a puk tawh sa a rulh a ngai bawk si nen ama eitur pawh a nei lo ta fo mai a. Chutia buai taka a awm chu a thiannu Gwen-i chuan hmuh hrehawm a ti em em a, a tanpui ta nge nge a. Mahse, he a thil tih hi a tihsual lian tak a lo ni dawn reng si. September ni kua kum 25 khan Singapore-ah chuan hmun dang ang bawkin ni pangai tak a ni a. Ram changkang dangte ang bawkin hnathawktu chi hrang hrangte chuan. An hna lam pan lehin office lama kal tur ten rel an chang bawk a. Mi ina hnathawk te pawhin an thawhna tur hmun lam pan ve bawkin Maria i tan pawh ni danglam bik a ni chuang lo. Ani hi sorkar rawih kawngpui phiat faitu a ni a. A tihfaina hmun tak hi Orchard Road MRT station niin a hna chu chawhma lamah chuan buaina nei lovin tha takin a thawk zo a. Mahse chawhnu lam dar khat leh minute 45 velah a rin loh deuh a tung ta tlat mai. A thil hmuh chu a awm lohna tur tak a nih avangin enfiah a tum ta a. He a thil hmuh hi bag niin a awmna hmun hi station pakhat bul mai a ni a. Mak ti tak chungin Khualzin kal vel ten an theihnghilh palh a nih ringin a neitu hming vel en turin a va pan hnai a. Tichuan a bag zipper chu a hawng chhin a. Chutia a han hawng chu a tum loh deuhin a lo thawng ta thut mai. A chhungah chuan mihring hmai thi tawh lo awm rengin hmeichhia kum la naupan hmel tak a ni nghe nghe a. Chutia mahni hna thawka a buai laia mihring ruang a hmu thut chu Maria i tan chuan a rapthlak hle mai. Amah chauh pawh ni lo. A bul vel ami te pawh chuan an rap hlawm hle a. A rang lama police hnenah report nghalin police ten ruang chu an rawn buaipui ta a. Chu bekah chuan mihring lu leh a kut leh ke bung a awm bawk a. Mahse a taksa chu hmuh tur reng a awm hauh lo. Chu bakah mak tak maiin chu ruang banah chuan hnu hma mak tak mai lo awmin he mithi hi a thih hmain seh ngei a ni tih a hriat theih a. Chu thil chu Tu tih nge tih leh a ruang neitu chu hriat ngaihna a awm hauh lo a ni. Chutia ruang lo awm ringawt chu police te pawn theihtawpin an chhui nghal a, thil tam tak an hre nghal bawk a. Chu ruang chu ualau taka dah mai a nih avangin a titu hian chuti takin thup a tum lo tih pawh a hriat theih mai a. Chu bakah bag chhunga kut a awm avangin a finger print te an hmuh theih phah a, ruang neitu pawh hre thei zuiin chu chu tu dang ni lovin Jean La Puebla-i a lo ni. He thil an hriat zung zung theihna chhan chu Singapore-a pem apiangte hi chuan an luh dawnin an mitmu thlalak te, an fingerprint te an la nghal mai thin a, thil awlsam taka zawn chhuah theih a nih phah thin a ni. Amaherawh chu a hming an hriat chhuah bakah hriat belh an nei tam lo hle a, a hnathawhna hmun te pawh hriat harsa tak a ni tawh a. Chu bakah. A kuta sehna thla pawh an hre thei mai lo va. Chutia buai taka an awm lai chuan a tuk September ni sawm chuan thil dang mak tak an hmu chhuak leh ta. Hei phei hi chuan police te rilru a tibuai hneh hle mai. Zan dar ruk vel a ni a, mi pakhat a hna a kal tumin bus dinna hmunah bus a lo nghak a. A hmun hi Singapore chhak lam niin MacRitchie building hmunah a ni nghe nghe. Ral atangin bag dum building pawnah va hmuhin mak a ti hle mai a, pangngai lo riauhin a hre tlat si. A tawp a tawpah a ngaihtuahna a tihbuai em avangin finfiah ngei a duh ta a. A va en chuan bag ah chuan hmeichhe taksa lo awmin a hnua an finfiah hnu chuan chu taksa chu Jane La Pueblai taksa ngei a lo ni a, rapthlak an ti hle a. Mahse. He thila pawikhawihtu hian thil tihsual lian tak a lo nei tlat mai. Jane-i taksa chu bag-a a dah hma chuan Herald Tribune chanchinbuin a lo tuam hlauh va. Chu a chanchinbuah chuan hming leh address a lo tel hlauh bawk a. Chu address chu Sungate khawpuia kawtthler pakhat niin chu thu an hriat hnu chuan police-te chuan darkar 12 chhung an zawn hnuah an zawng hmu thei ta a ni. Chu hmun chu Singapore hmun lun lai tak niin a hmun chu apartment pui tak, mi awm thei ve tak tan chauha awm theihna hmun a lo ni a. Tichuan police te chuan an thil hmuh chhuahna in chu an kik ta a. Mahse kawngka lo hawngtu chu in neitu a ni hauh lo. Tu dang ni lovin an awmpui Gwen-i chu a lo ni a. In neitute an awm loh avangin amah chauh chu inah lut chhuak thei awm chhun a ni mai a. Mahse, police hmel a hmuh chuan Gwen-i chu a lo lawm lo hle mai. Police te pawh chuan tun hmaa Jane-i nena inlaichenna an neih dan an hriat avangin Gwen-i chu an ringhlel sa a. A thiannu thihnaah chuan rinhlelh a nih avangin police te chuan an man ta nghal a. Chumi hnuah a chenna in police ten dapin inchi sawm vela sei chemte polythene rawng sena tuam chu an hmu chhuak ta a. Tin mak tak maiin a tira Jane-i lu an hmuhna bag rawng nena in ang chiah an hmu chhuak leh bawk a. Gwen-i hi a hnaah chuan a thawk tha hle thin. Thil te pawh a tifai viau mai a, an apartment pawh a fai var a. Mahse, luminol nena han enchian chuan thil dang daih a lo awm reng mai. Luminol hi rawng duk lam niin. Thil han hruk vel hian mihring thisena iron a hmuh khan an thil hnawihna ah rawng dang a lo chhuak thin a. A langah fai viau angin lang mah se, luminol hmang hian thisen chu hmuh theih mai a lo ni ta a. Gwen-i chu a tirah han tang der viau mah se, darkar 24 chhung lekin pawikhawihtu a nih thu a inpuang ta mai a. Mahse he thil hi police te chuan mak an tih lai tak chu a ni. Miten an pahnih inkar tho chu unau ang mai nia an hriat laia a thah theih dan leh rapthlak taka a chet dan chu police te lu ti haitu a ni a. Tichuan an chanchin a zavaia hre tur chuan ni thum liam ta September ni sarih atanga chhui let a ngai leh ta a. Hemi tlai hian Gwen-i leh Jane-i te chu Gwen-i hnathawhna Sunglade apartment-ah an chawl hahdam a. Gwen-i chuan an pahniha eitur siamin an inkar chu pangai tak angin lang mah se, a hmaah kan sawi tawh angin pawisa lamah an buai dun hle a. Rei vak lo hnuah chuan inhnialna an nei tan ta a. A nihna takah chuan Gwen-in cheng sanghnih lai a thiannu tana a puksak chu A pung a tamin a tira an puk let lai a ni tawh a, an pahnih chuan an pawisa puk chu an rul thei mai si lo. Chu thu an han sawi tan chu an pahnih chuan an thinrim dawn ta mai a, Gwen-i ngaihdan chuan an pawisa puk chu Jane-i chuan eng emaw zat a rul thei a a rin thu sawiin a thil neih hlu tak tak te chu hralh se, a bikin a camera chu hralh mai se a ti hle a. Mahse chu thu chuan Jane-i thin a ti rim ta tlat mai. A hma aia nasa in an inhau chho ta a, a tawpah phei chuan insual ta hialin inse leh inkek zawng tein an inbei a. An theih tawpa nasa taka insualin Jane-i thisen chu an awmna hmun velah te chuan a far phung a. Chutiang ang bawkin Gwen-i thisen pawh bedroom bul velah a bu nuaih bawk a. Chutia an insual lai chuan Gwen-i zawk chu a thin a rim zual ta phut mai. A thiannu chu na takin a hmanraw hmuh chuan a vaw ta chiam mai a. A thi zui nghal emaw a ti hman a, mahse a hnuah a lo harh leh chu a nghawngah a kutin a rek leh a, a thiannu chu a that ta der mai. Police te hnena a sawi danin Gwen-i chuan a thiannu chu thah tum ang pawha a beih loh thu sawiin eng rilru pu in nge a che tih pawh a inhre lo hial a, mahse engkim a thlen hnuah a harh chhuak chauh si. Tichuan a thiannu ruang chu a buaipui a ngai ta. Inneitute chumi tlaia an rawn haw dawn avang chuan hmanhmawh takin a che zung zung a. A suitcase la chhuakin a thiannu ruang chu a thawk ru ta a. A wardrobe a a room ah dahin an hnu hma vel pawh a tifai vek bawk a. A vanneihna chu Gwen-i awmna te hi inah awm rei ngai lovin an chhuak leh vat zel a. Chu mai bakah an thil awmna vel an buaipui vak lo bawk a, an awm vel mai mai a ni ber. Tichuan an kalh hun chu nghak tawpin an kal atanga ni hnih hnu September ni kua ah dawrah intihfaina te leiin thil dang chemte te, hreipui te, kutkawr te a lei bawk a. Chu mai bakah bedding thar te pawh a lei a. A chhan chu thisen kai tihfai a duh vang a ni a. Wallpaper hring an apartment nena inmil tur lei bawkin a awmna darkuali a chanve a thleng leh a. A thiannu ruang chu a hmanraw lei chuan a chan darh leh a. A tirah a kut leh ke te a tan phawt a. Hreipui hmangin a lu tan lehin chanchin buin a tuam ta a. Hei vang hian police ten amah a ni tih an hriat chhuah theih phahna kha a ni a. Tichuan a zawh hnu chuan Jane-i lu leh kut leh ke te bag ah khungin an awmna atanga chhuakin taxi a la a. Station bulah a va hnutchhiah ta tawp a lo ni a. Helai hmun hi an thian dun Sunday apianga an inhmuh fona hmun a ni nghe nghe. An apartment lama a let leh hnuah McRitchie lam chu Jane-i taksa nen taxi bawka pan lehin bus stand bul mai in kawtah a va hnutchhiah leh ringawt a. A thil hnutchhiahna chu hmun ual au tak ve ve a niin Gwen-i chuan hetiang thil hi a tih ngai pawh a inring bik lo. Nili chhunga a chet dan chu amah ni lo ang hialin a inhria a. Chu mai bakah a thil tih avanga a inchhir zia chu sawi pawh a sawi lei thei lo zawk hial a. Tin, a mi thah tak a thiannu ngei chu a ni si a. Mahse eng ang pawhin inchhir mah se, nunna hlauh phahna thil a ti ta si. Hremna chu a hmachhawn ve ngei a ngai dawn ta. An court lai chuan thiam loh chu a chang chiang hle a. Mahse damdawi lamin an en chian chuan Gwen-i hian harsatna a tawk nasa hle a. A hna avang leh in lama a chhungte a ngaih avangin rilru lamah harsatna lian tak a tawk a. Chung thilte chuan a tih lungngaih em avangin a chhungte pawh pawisa a thawn thei lo hial zawk a ni tih te an hre ta bawk a. Tin, a thiannu pawisa puk chuan a rilru a ti mang ang lehzual a ni tih te pawh an hre leh ta zel a. Heng mai bakah a thiannu nena an intihbuai changin a thiannu zawk hian. Kut a thlak fo thu te pawh an hriat belh leh ta zel bawk a. Heng avang hian court chuan hremna tur chu tlema a tihhniam theih an beisei a ni. Tichuan May kum 26 khan case trial na an nei ta a. Singapore ah hian tualthah case a inhremna nasa ber hi thi tura an chungthu rel sak a ni a. Mahse Gwen-i hi chuan rilru lama harsatna leh a thiannu kutthlak a tawrh fo avangin a pumpelh thei hram a. An trial naah Gwen-i pasal Edwin-a pawh Philippines atangin amah tawiawm turin a lo kal vat a. A chet dan maksak tak a hriat hnu pawhin a pasal hian a bula awm turin a la duh fan a. Jane-i pasal Crisaldo-a pawh tel ve bawkin court chuan Gwen-i chu thiam loh a chantir ta a. An trial lai pawh hian Gwen-i hian pawi a tih thu leh tual a thah laia a taksa a control theih loh thu a sawi bawk a. Court chuan Gwen-i chu thiam loh chantirin Kum sawm chhung lung inah tang turin thiam loh an chantir ta a ni. Jane-i hi hmeichhe hma hun nei eng tak leh a chhungte tan pawha chhuanawm tak tur a ni a. Mahse pawisa in a tibuai zawk ta si. Rilru hah taka hun hmangin a chhungte hnena hun hmang thei tura a inbuatsaih laiin a nunna a chan phah ta kha a ni a. Gwen-i pawhin hreawm a ti hle ang tih a rinawm. A thian tha ber chu sum vangin a thah phah hial a. An pahnih hian thiam lo ve ve mahse, Sum vanga buaina lo chhuak a ni ber ta a ni.